le ngai thatu te chibai le ve kule man la hian ramhla tak maya khopa khada chuan nupa rethei deuh mai hi an oma an nupa chuan eizon na mu mal tak po an nei lawa pa jok chu achang chuan mi hnuaya te in hloin engi mo chang chuan ram hnuaya kalin thing te ala a thing laksa te chu azuar vele thin ani chutiang chu an khosak dan chu ni in an rethei ema ma se rethei viau ma se an nupa chuan anin mangai tunin an hlim dun ve hle ni nikha chu pa jok chu ram hnuaya na thuka akal bo hlanin nu jok chuan in lama chuan naw lo vein tlai lama chuan naute fapa du tak mai alo nei ta naute chhar du chuan chu naute chu naute naran anilawa mal sumna aron pian pui ngalani ti naute nu ne na chuan asoita kumsom pariat alo tlin huna an fapa chuan lal fanu nu pueta na anei tur thu ashil lok ta ni athushia chuan naute nu chu atilom ema apasal tlai lama anna thok alo hove po chuan rang takin thilom zia chu alo shelve ngala apasal po chuan chu thu chu alo sha chuan beise na sang tak alo nei ve ngala an fapa chuan din mun tha chu ka te ala hlan kai ve nge te aring katani nikha chu khwa chuan chulal rama anlal chu aron kala ama chu in thupin minaran angmain aronin cheya chu wangin tu ma chuan anlalani ti reng anlo shelawani lal chuan kothlera mu mi then khat ne na chuan he khuwa hian thil thleng thar deuh te umem ti in a han zota mi te chuan mi rethei tak nupa in naute an nei thar thu le an naute chuan kumsom pariat alo thlin huna lal fanu nu pueta na anei tur thu shillok ani thu te chu an lo shil ve ta fe kani athushia chuan lalbeng chu aver hle maya afanu in mi rethei fa pasalata na anei chu alorem ti ozong lawa chuwang chuan athin ur ema mi rethei tak nupa te chu jon chua an fapa chu lakbo dan tur ngai tua atum ta ni ti chuan mi te ne na chuan mi rethei tak nupa te che na in chu ajo hnu in chu in lampan chuan akal ta an kongka chu a han ki takar kara mi rethei nupa te chuan kongka chu an lo hon saka an dal rama an lal meu an ina lokal ve tamai chu mak an ti in an lo zak ril ru hle zo kani lal chuan thil dang po se kwa lem lovin mi rethei nupa te ne na chuan a thil du chu asoita an naute chu adu thu so in peturin a shil ta ngala nupa rethei tak te chuan chu thu chu an han sha chuan an mang angin an lungai dun ema ma se lal chu an hlau bok si chu baka lal chuan an naute chu an ne na an pe ni pho chuan lomanatan rang ka chak tam tak ape tur thu te in a thlem ta vel bokani an phale mo phal lawe mo lal chuan an naute chu alak sak thau do na nei ti nupa rethei tak te chuan an shethiama chuwang chuan phal taka pe mai chu tha in an sheta ma se an nei chhun ve liao ani wang chuan an fapa midang ne na han hlan chu an she in an lungai tak setani ti chuan ril ru shi omle she tak chungin an naute chu lal ne na chuan an hlan ta lal chuan poiti na le in thiam lo na po nei mi alawin naute chu alo la an chua da chuan rang ka chak poi sathir enge moza chu pai thla in chu mi rethei tak te in atang chuan akal chuak ta ngalani lal chuan naute chu thingmanga siam bom lian tak mai chunga chuan ada lui lian tak mai omna lampan chuan akal pui ta chu naute mi rethei tak fa chu afanu ne na in ne tir chu adu lo awang chuan pai bo dai mai chu atumani lui kama thlen chuan
in thiam lo na le she na po nei mi alovin chu naute khungai thlak tak mai chu luya chuan a pai thata a naute chu tui thuk taka chuan pillutin aboral ngei tura angaya ngai that takin lal in lampanin a hon san ta ni amai ro chu thilmak tak mai hi lo thlingin chu naute ada na thingbom chu apil tareng riang lawa lungleng te angma in tui chunga chuan alanga ama chuan akal ta zel mai ani lui tui chuan zoi muangin chu naute omna bom chu alen ta zela hun engemaw chen hnuah chuan khaw pakhat hi a thleng ta a chu khaw ami pano pang pakhat chuan chu thingbom chu lo hmu in a chhungah chuan rohlu engemaw tak a awm nge rinna aneya chu wangin phur takin chu bom chu tui atangin ala chhuaka ma se be sin a sang tak nena a han hon chuan rohlu ni lovin chu bom chungah chuan naute mipa mel thadeuh mai alo om reng mai ani chu mipa naupang chu mipa naupang ngil nei tak mai hi alo ni hlawa chu naute khungai thlak tak mai chu tui chunga handa le ngot chu ni thein a shelawa chu wang chuan an khwami buher khol nei tu nupa fa nei thelo hne na chuan vahlan mai tha in a sheta a anina chuan avakal ta ni buher khol nei tu te nupa chuan an mani in fa an nei thelawa wang chuan chu naute chu an lo hmu chuan an lo du in an lo hmangai ngal em a pathianin an tungtai ni te lo ngai thla in an hne na fa alo pe ve ta anga an lo ngai ngal mia mai ani ti chuan chu naute mel tha le du om tak mai chu buher khol nei tu nupa in dwa le hmangai taka an engkol na hnuaya chuan alo thang lian ve zela mi panau pang du om tak mai alo ni to a hun te lo kal zelin kum tam tak alo liam le hnuwa phe chuan rul thar mel tha le du om tak chak thatak mai alo ni ve der to ni daniala chu rul thar chak tha le taima tak mai ani wang chuan apa na thona ko nga po chuan achangkai ema ni tin apa chu apui ve thina ni nikha chu lal chu ajin ve wa nalama khuwa alo tlai deu to wangin riana turil turin buher khol nei tu te in chu arun panta a buher khol nei tu te no pa chuan an lal chu that takin an lo dong songa amamo ang te an lo ngai twa sanga zunga lal chuan tlangwa chak thatak mai na lo thok mek a mo chuan ami talata ema buher khol nei tu ne na chuan so ifapa em ni nangma ni shina ni em ti in azota a buher khol nei tu chuan nilove ke mani shin chu anilavani nikha chu mi panau pangin luya changin bom tereu te mai hi achara achunga chuan naute mel thatang mai hi alo oma ane chuan kan hne na minron pitani ti chuan lom takin fatan kan lo la a kan lo engkol chauta ni ti in lan hne na chuan engma jep nei lovin asoita a chu thu chu hansha chuan lal chuan chu tlangwa chu ama nge in naute ani laya bom chunga da a tui chunga apailu ta khani ti alo she thiam ve ngala alo ladam rengani ti a hansha chuan alom lo rilu ema ma se an hne na chuan atilang chuak lem lawa buher khol nei tu hne na chuan in fapa hian lal ina mingwakal sakluk thengem kan kui hne na thu thon mingwa pek sak turing ka du ni a thlon mai in ka tir don lawa lomana tan rang ka chak pahni ka pe ang ti in asoita a ama chuan lalnu hne na pe tur lekha thon chu ajak ta ngala chu lekha chuan lekha thon keng du chu alo mu ve le lo ti hlum hal tu le ya lo phum bo dai turin lalnu hne na chuan lekha chu ajak ani buher khol nei tu chuan thillom om tak anga alo ngaya afa pa danial hne na chuan
arang thi ang bera in siam nga tule lalin titura asilang chuan titurin asil vele ta ngalani Daniela chu thuoi takin a hanin siam nga zungzunga lalnu hne na pek tur lekha thon chu ala a anu le ba de ne na anin mang tha fel nu in akal chuak ta ni ma se van ne thla takin kan ti don nge ni Daniela chuan ram hnuaya kung abo ta hlawa chuwang chuan lal in chu a thleng mai thei talawa ram hnuai pil ril tak maya chuan awa gawak tamaya hun engemaw chen hnuwa chuan khuwa a thim tan tu ti in mun hladeu taka eng lo chuak chu a muta a chuda chuan mi cheng anom nge be se in chu in lampan chuan akal ta ni chu in chu han thlen chuan kongka chu a han kek takar kara in chunga tang chuan o hian lolu ru aron ti a in chunga chuan aluta a chu in chunga chuan pitar to tak mai hi ama de chawin alo oma Daniela alo mo chuan mak alo ti hmel em a khoi tang alo kal nge ni chuan eng thil nge du reng reng ti in alo zota Daniela chuan bu her khol nei tu te fapa kani a lalnu tan lekha thon pui mo tak mai peturin lal in lam kapan me kani ma se ram hnuaya kong ka bo ta hlo maya chu wangin khuwa atlai tu bok nin inin hi karon pan ve ta tup mai ani khunga in zan in chau chu inina hiang kalau riak ve thengem atita a pitar te chuan e khai nawa apui ka ti hle mai ikal lo na tur hmuna ila kwal ni in ka sia he ina hian ruk ru te an cheng ani suam mang an ni awangin an non rong em a chu wangin ita na him lovin ka sia kal le mai zok la tha in ka sia ni alo ti a Daniela chuan ma se kapi pathian nin min veng du na lum chu wang chuan launa eng ma ka ne lawani chu ba ka chaw tu lu tu ka kal chhun zum le zel thei po ka ni tu lo khunga in ka ria chu rem ti sha mai ru atile ta a pitar te in a chan ma chuan a chaw em awangin thu thlenga chuan mu in rei lo te a alo mu hil zui ta ngalani zan rei lama chuan suam mang rual ho po chu ina chuan an run hong ve ta a an ina hmel sha lo langwal alo mu ve ringut mai an han mo chuan an lung oi lo ngal em a pitar te na chuan eng wangin nge ilo ria tir ve nguta ti in lung oi lo takin an han zota pitar te chuan a eng lawani a he langwal hi akhungai thlang ro em lo mole ram hnuaya kong abova lalnu tan lekha thon pui mo tak mai ani hian alo keng bokani chuwang chuan zan in na chu kalau ria tir tamai ani ti in alo shila pitar ne na changa chu thu chu an han sha hnuwa chuan an ho tu pa ber chuan chu lekha chuan lal chuan eng thu nge a chia ti chu shia ta chak ta thlata chu wangin Daniela amuthi hlan chuan ai te chunga lekha thon a chu alo la chuaka a chiar ta a chu lekha thona chuan lal nu ne na chuan lekha thon keng tu chu alo thlen ve le lo ti hlum nga turin thu a pe ni ti han sha chuan chu tlangwa chu alai na ta em a chu wangin champui adu ta zoka lekha thon chu pochia in adang ajiak le ta zoka lal kut jiak te chu a han jer chian ve hnuwa chuan lekha thon dang jiak veli in chu lekha chuan lekha thon keng tu tlangwa chuan lal in alo thlen ve le lal vanu ne na in nei tir turin lal nu ne na chuan thu a cha ve ta thung ani lekha aja zo hnuwa chuan in block chunga chuan uluk takin adalu le ta a char that le thlap nu in Daniela ite chunga chuan adalu ve le ta ni chutiang ang chuan suam mang ho chuan Daniela chu an lo khungai tak hlo awang chuan engtin ma an ti talawa zan khuwa in ti buai lawin tui takin an mutir ta a atuk jinga chuan Daniela po chu alo har vele ta a suam hang ho chuan akal na tur kong te lo ko mu in akal dan tur te an shil veka
chumi hnuah chuan Daniela chu lal in lampan chuan akal ve le ta ni lal in a thlen chuan kawngkhar vengtu sipai te hnenah chuan lal hnen atanga lekha thun kengtu ani thu chu a han soi ta a sipai te pawh chuan engmah chui buai lovin lal in chungah chuan an lo lu tir ve ngala Daniela chu lal nu hma chuan vakalin lekha thun chu ava hlan ta ni lal nu chuan lekha chu lo hung ngalin a han chiar ta a an fanu chuan pasal anei ve don ta ni ti a han sha chuan alum em a lal fanu chu tlangwa chu ron muturin a ko tir ta a lal fanu chu reuren a pin dana chuan ron kal ngalin Daniela chu aron mu vele chuan a mel thatak mai awang le a palen em awang te chuan a du chung tak mai a lo ni ngala Daniela pu in chu lal fanu mel thatak mai an mu chuan a voi khat mu na mai ni ma se a mangain a du ngal em jingot mai ani Daniela lal in a thlen nu relo te a chuan Daniela le lal fanu mel thatak mai chu lalina chuan ropui takin anin nei ta a bu her khol nei tu fapa ve mai ni ma che tlangwan mel tha le pian thatak mai chak tha em ngil nei bok si ani wang chuan lal fanu chuan alo iai lo mai po ni lovin alo du ve ngoi mai ani anin nei nu ni relo te nuwa chuan lal po chu lalina chuan alo let ve le ta a shillok na chu atakin alo thleng tatak tak ani ti a han sha chuan a thin urngal em a lal nu hne na chuan akala enga nge lekha inzia kang kha ni lo ti in azota a lal nu chuan lekha thun chu lo in tirin hei du tak lekha izia kang nge na lom ka lo ti ni lekha aziak lo angin engma ti ka nei le nem alo ti a angai na alo shelo em a lal chuan lekha thon chu uluk tak a han chiar ve le ngalin chu lekha a thuin jiak chu ama jia kha animia lawani ti a she thiam ta a thin ur em a Daniela chu an hne na rang takalo kal nga turin a shil tira Daniela chu lal ma chuan arun ding ta a lal chuan tlangwal nang hi karing tok em chi a chu wangin lekha poimo tak mai lal nu hne na pek tur ka ken tir che ni engwangin nge athu in ziak te ilo thlang danglam ni ti in azota a Daniela chuan angai na ashelo hle maya lalber thil engemoni sha swal pal a omani ka ringani ke chuan lekha kha ka thlang danglam lo mai bu ni lovin a honin ka hongchin lo shim chu kani ram hnuaya kong ka bo wangin ram hnuaya in pakhata ka riak nge maya khata khan an lo thlang danglam te po anema na adita a Daniela chuan do da choi lawani ti lal chuan she thiama che afanu pasal tura dan chuan adu thengang lawa chu wangin chu tlangwa chu ada bo the na turin ruwa manna asiam ta ni Daniela hna chuan ka lo hlanin ka rem ti na po tel mi alawin ka fanu nei chunin in lo in nei hi kalung oi theilawani chu wang chuan ka ril rudam na turin thil engemoni minti sange anga yang ram hnuai cheng monster hlom em mai rang ka chak samzai pathum min run lak sak turani chu tianga iti chau chuan ka fanu ne na inin nei hi keipo in karem ti ve thei chawang adita a Daniela chuan ole te reng mai idwang chu ti hlotlin nge ka tumangi tia suin akal chuak zui ta ngalani hun engemaw chen akal hnu in khopui pakhat hi awatheng ta a chu kho a kawngkhar vengtu chuan Daniela chu khoyakal tur nge ani le engthil nge asia te alo zota Daniela chuan thil engkim ka shevek ani ti in alo changa chu kawngkhar vengtu chuan ani chuan thil pakhat min han ti sakte kan bazar hmuna tui chek chuak kan khota na lu em mai wain te po achunga changa lo ti chuak thin tu chu hun engemaw china chang khan akang chat ta dai maya achan kan she thei buk si lo nangman achan chu isya em
min shil the ni chuan kalom via wang alo ti a Daniela chuan ole ka shil don che ni a ma se ka kalna tura ka vakal photanga kalore le huna ka shilang che tia suin akal san zui ta ni hunre tak akal le nu in khopui lian tak mai hi awatheng le ta a chu khopui kong khar pui berma ya chuan veng tu hi alo oma veng tu chuan Daniela alo mu ve le chuan khoya kal tu nge ani le engthil nge asia te alo zota Daniela chuan engkim ka shevi kani ti in alo chang le ta a kong khar veng tu chuan ani le thil engkim isheve kani chuan khonga in hei hi min han shilte he khopuya kan thingkung ro pui em mai rang ka chak e pulte min pe thin tu chu hun engemaw chena chang khan ara to lo mai bu ni lovin a na te pu atla kol vek mai ani keine chuan a chan kan she thei bok si lawa kan lunga em ani khonga in a chan chu min han shilte alo ti vele ta a Daniela chuan min lo ngak la kalo le huna a chan chu ka shil don che nia atia chu pa po chu akal san le ta ni hun engemaw chen akal le nu in luilian em mai hi awathleng ta a chu lui kama chuan longleng khal tu putar hi alo oma Daniela alo mu vele chuan khoya kal tu nge ani li engthil nge sia te alo zota Daniela chuan midang a chanang tho khan engkim asia vek thu a shil le ta ni longleng khal tu chuan ani li hei hi min han shil te kumdam dak chung chu tu na ka na helai longlenga mi shwai kwal vel hi kalo thok tu a tu ma vo in thlengin chok tu le thak tu reng kala nei theilawani hei hi enge chan ni ang khonga in min han shilte atita a Daniela chuan kalo le huna ka shil don che ni a ti in alo chang le ta a ti chuan longlenga chuan an chuanga chu putar chuan rale lam chu akai pui ta ni chu lui lian tak mai an dai kai nuwa chuan pu rap deu mai hi awathleng ta a chu buk chung chu mon sar che na chu ani nge ringin a chunga chuan alu ta a buk chunga chuan mon sar chu alo lawa ama ai o tura amida jok chau chu alo omani buk chung alo pitar chuan Daniela nena chuan engti tura lokal nge ni ti in alo zota Daniela chuan he buk chunga cheng mon char luami rangka chak samjai pathum la ka ngai ni chumi chu kala theilawani chuan kanupui chu kanei hlen thei don lawani chu wang chuan khongai takin rangka chak samjai pathum chu kalak theina turin min pui sha mangche ti in angen ta a chu pitar chuan Daniela nena chuan apui ka ti hle mai tlangwal helai mun ilokal hi tan a hla hle ni mon sar chu alo le thuna a mu huna chi chuan a thin rim via wing ka ring ma che nang ma ka mu che hian champui chak na che ka nei tlat mai bok chi chu wang chuan ka thil ti tur hi a hlo tin nge do nim ti chu ka she chiang lo na a champui che chu ka tum don ni a atita a Daniela chu a thil ti thei na mangin fang mir tiat leka a chan tir ta ni pitar de chuan tuna chuan mon sar chu lo let bu ni che ite to em awang khan a mu thei do mi ala wang che ka kura hian lo wak chola ka taksa hian ilo bit mai do ni a atita a Daniela chuan kalum hle mai ma che thil dang pu ngen le du che ka nei ni zona pathum khonga yen min chan sak thengem tia soin akal konga mi pathum ten anthil zo chu pitar nena chuan azo chong vele ta ni pitar chuan a han ngai to awangwanga Daniela nena chuan tlangwal izo na pathum chu zo na khirtak mai ni chu keipo ina chan na ka shebik lawani ma che mon sar chu alo le thuna alu changa rangka chak samjai pathum kapo thak sakhuna chuan athu choi mun devin ilongai thladon nia atita a mon sar lo ki hun tur chu an lo ngak ta ni zana lo ni chuan
monster po chu a chen na puka chuan arun hong ve ta a puk chunga arun pen lu rual chuan rim dang lama hria dawang chuan a han hoi kwal vel vut vuta pitar hne na chuan rim dang lam ka hria ni mihring lo kalan omem ni ti in a zota chutia a soipa chuan mihring chu anom nge ringin kiltin chu a han dap kwal vela pitar de chuan inga nge mo ka in ti fai sa te iron chin dar chiang mai le munte ka lo phiat fai chawa chin mo le tuna chuan itin nok zole ta vek mai ni hi areng thua engtin nge mihring ti helan hmuna anom te irin reng awoi lo e mai ijila cham to ni kha isup tur ka siam hi han hop vat mai te alo ti ngal zunga chutia amirin tak mai in han soita ka wang chuan monster po chu angai a thavele tamaya daniela chu azong chhun zom talo hlawani pitar te in alo siam chak sup chu monster chuan a han hop ta a ai nei puar nuwa chuan amutalo chuak ta ema pitar te mal chunga chuan tui takin amuhil ta a nar bor nuwa chuan pitar te chuan chu monster lu tang chuan rang ka jak samjai chu a han bot thata a samjai a han bot thlang vele chuan monster chu lo har ngalin engthil nge moi ti le ti in pitar te chu azota pitar te chuan kalong mu khel ve palatin lo mo le mu mang mak tak mai kaneya kamu manga wang chuan isam hi kalau pot palalum ti in asoita monster chuan imu manga chuan engthil nge mu reng ti in alo zot wata pitar te chuan kamu manga chuan bazara tuichik chuak thatak mai lo hi ka mu chu fountain atang chuan tui mai bo ni lovin wine thami te pu alo chik chuak thina ni ma se enge mo chen atang chuan chu tui chik chuak atang chuan wine mo tui emo alo chuak ta reng lawa aro ta rengot mai ani chu enge chan ni tang le ti in asoita monster chuan englawani chu ke mana chan chu ka sialum chu fountain alung hnuaya chuan utuk lian tak mai hi a uma chu utuk chuan tuile wine te chuak thei to lo turin alo dang ani utuk chu ti hlum sela ti chuan wine le tuite chu ahma angin alo chik chuak le mayang ti in asoita chutia achoi jo hnu re lo te chuan amuda chuak le ta tui takin amu hil le ta ni amu hil tui le ta ti han sha vele chuan pitar de chuan monster lu changin rang ka chak samjai dang chu a han po thak sak le ta a samjai po thak ani vele chuan monster chu lo har le ngalin aron thin ur le ngal ema pitar ne na chuan engthil nge moi ti le tak le atia pitar de chuan lunga chu kamu mang mai lo mo le alo ti le ta monster chuan engmu mangi moi nei le tak le ti in alo zota pitar de chuan kamu manga chuan khopui pakhata hian thingro pui tak mai rang ka jak apple te ra thin hi a uma ma se chu thingkung atang chuan rang ka jak apple mai po ni lovin thing na reng po alo chur thei to ngai lawani enge chan ni ta ang ti in monster chu azota monster chuan alo chu han hiat vut pa chuan englawani chu ke mana chan chu ka sialum chu thingkung zunga chuan saju a uma saju chuan ajung te alo e chia thina wangin rang ka jak apple te alo ra thei to lawani chu saju chu ti hlum sela ahma angin rang ka jak apple te alo ra le mayang ma se chu saju chu an ti hlum lo ani vai ero chuan akung zung chopin ala e chhevek donani atita pitar de chuan monster sam chu sakhiawin amut alo chuak le ta tui takin amuhil zui le ta amuhil tui ta moti vele chuan pitar de chuan alu tangin harang ka jak samjai chu a han pot khale ta monster chu lo har le ngal vatin aron thin ur le ta ema enge moi ti le tak le kamu hil tui lai min ti haralum aron ti tuara pitar de chuan
eng lavania min she thiam te mu mang kalau nei le pe ka kamu manga ka thil mo wang chuan isam kalau pot le palalum alo tia mun sar chuan ani le imu manga chuan eng thil nge ilo moli a ti in azota Peter de chuan kamu manga chuan luya mi te phurkwa thin tu papa khathi kalau moa ani chuan longlengin mi te aphurkwal vel reng thina ama chuk tu ma anum lawa wangin a chaw ve ema ha chulna hun po ane ngai lawani engtin nge ani chu alo ha chul ve theyang ti in chu mon sar chu a han zot le ta a mon sar chuan Peter ne na chuan ti dan tur te a shil le nu in chumi nuwa chuan tui takin amu hil le ta ni Peter te korba alo bi ru Daniela chuan thileng kim chu uluk takin ha alo ngai thlave veka alo chin chia ru kara chumi zana chuan monsar chu zan khuwa in tui takin amu hila Daniela chu puk chunga chuan a ve ni ti chu a shelo hlavani chumi tuk zinga chuan monsar chu puk chunga tang chuan akal chuak le ta a akal chua ve le chuan Peter de chuan Daniela chu mishing pa nga yang tia tin a siam le ta a monsar rang ka chak samjai pathum alo po thak sak chu pe in Daniela ne na chuan a thil soi zong zong te kha ilo she ve em ti in azota Daniela chuan o sha e avai khan uluk dewing kalau ngai thla a kalau chin chia thatla palom ti in alo changa Peter de chuan ole a thatchu ani chuan tuna chuan in lampanin ger do role izalen ta ye ti in ashila Daniela chuan Peter ne na chuan alo tan puya wangin lom thu ashil mulmula ti chuan hlim takin mon sar che na pu ka chang chuan akal chuak ta ni luilian tak mai omna kha thlen chuan lungleng khal tu khan ama chu alo nga gran tu a alo mu ro chuan a zo na chana chu a she theita mt in alo zota Daniela chuan mon sarin a suyang khan ti dan tur chu a shelta a chu lungleng khal tu chu Daniela chunga chuan alom ema chumi nuwa chuan kal chun chom le chelin khopui pakhat kha awathleng le ta a khopuya chuan kongkhar veng tu sipai chuan azu na chana chu aneita mt alo zot ve le ta a Daniela chuan monsarin ashilang khan chu sipai hna chuan asoi ve le ta a he thingkung zunga hian saju a oma saju chuan alo e chethina ni chu wangin he thing zunga saju hi la chuakin tilum ula ti chuan he thingkung atang hian rangkachak e pulte ama angkhan alo ja le mayang ti in ashila sipai chuan thingzung chu zukha yin saju chu a muta tak taka saju chu ati hlum tangala chumi nu rei bak lawa chuan thingkung chu alo nung chali in akung atang chuan rangkachak e pulte alo ra le tani chu sipai chu Daniela chunga chuan alom ta ema chu wangin lomanatan sabeng tung chak thatak mai pani le rangkachak tam mai hi apeta a Daniela po chuan lom thu te asoi nu in malama apan le ta zelani khopui pakhat dang po chu thleng veli in chuda chuan kongkhar veng tu chuan ka zo na chana chu min shil thei tu em ti in alo zot veli ngala Daniela chuan monsarin asuyang khan chupa hna chuan a han soi vele ta a chupa chuan lungnwai chu a han en chuan utok chu alo tak taka utok chu la chuakin ati hlum ta a chumi hnuwa chuan chu fountain atang chuan wain thachi te chu alo chik chuak le tapur pur mai ani chupa po chuan alom ema wangin Daniela hna chuan sabeng tung chak thatak pani le sabeng tungina aphur thei tu rangkachak tam mai chu lumanatan alo pe vele ta a ti chuan Daniela chu lalin lampanin akal le ta ni lalin a han thlen chuan anupui chuan ngaklel takin alo thlir reng to a
an hanin huleta chu an hlim dun em a lalbo chuan Daniel hena chuan kathil phu chu iron ti hlotling theita em ti in alo zot nga la Daniel chuan lal hena chuan monster rang ka chak samzai pathum chu apeta ni athil phut ati hlotling wangpu ni lovin Daniel chuan rang ka chak tam takli sabeng tung chak thatak tak palingut mai alo hona ni ti alo sha da wang chuan Daniel chunga chuan lal chu alung oi ve ta a Daniel hena chuan tlangwal tuna chuan kamak pa tu ring ka bom ta che ka fanunin hian indam chungin inin nei to do nia ma che engtin nge heng rang ka chak zo za hi nei thei khoi tanga iron hon nge ni ti in azota chulal du amle mani machial tak mai mani hlok na turani to phot chuan midangin antorpu poitimia alo tu chu Daniel chuan shemnge adua chuwangin anhena chuan duat aphwa chukta a lalber heng rang ka chakti hi akhurami karon lalum ka kalkonga chuan rang ka chak khur tha em mai a uma idu phot chuan vakal veru idu tu ka tam ila dona lum atita a lal chuan alonga even em a tak takem ni chu khoilai huna chiang nge min han silveti alo ti chunga Daniel chuan akal dan tu te chu shilin luilian tak mai I thlen huna longlenga I chuanga chu longleng manga lui chu idai kai hnuwa chuan rangka chakhur omna chu I thleng to mai don ani ti in ashila lal duam le mani machial em main chu thu chu hansia chuan thildang reng angai tua thei to lova rangka chak tam tak ne chu adu em awangin achakor chunga chuanga lal in chu chhuwa sanin rangka chakhur omna lam chu apan ta ni Danielan ashilange chuan luilian tak mai omna chu a thleng ve ta a lui kama chuan longleng khalto chu alo oma lal chu longlenga chuan chuang lutin longleng khalto chuan wawkam le lampan chuan akal pui ta a ma che jale lam an kai don vele chuan longleng khalto chu Danielan ahma alo shilang khan rang takin longleng atang chuan akal chuak ta thara chuta chuan longleng karna tiang chu lal kuda chuan hlanin akal san zui ta ni ti chuan lal chuan aswal man chu muin chu longlenga chuan atang ta a adu reng wang ni lovin chulai vela jinve wak te shwai tu bera chuan alo tang ta a longleng khaltu ani miawa wang chuan mi tu ma chuan lal ani ti chu an reng lova lal in lamale le theipo ani to lova longleng khaltu a chuan tangin cholpo nei thei lovin adam chung hun chu shiom takin amang ta ni chutia lal ber awm tak lawa chuan lal fanu pachal Daniela chu chulal ramalal tharatan chuan puan alo ni ta a lalina chuan hajawrel tu berni in anupui mel tha em ai nen chuan andam chung hun chu hlim takin an mang dun ta a anu le ba te mere thei tak mai te bo kha zong chuakin lalina chuan ashwai ve tabokani